Awle hei tun tumah chuanin fiamthu ti ti ka rawn nei dawn a ni. Hei chet chhiatna hi an nei bawn ve ve khawp mai maw an nei tam a, a bikin ka nu hi nei tam zual a. Vawiin chu i Chawngkhum dan tlang huat lo an ti mi a ni. Aw, tih ang te pawh kha a ni thei dawn a, then i an thiante nena an khual zinna an chet chhiat te, umm, ah, chung te pawh a lo awm mai thei a, thirtu te pawn min lo hrethiam dawn e. Umm, hei ka nu hi kan zawt hmasang a, tunhma chuanin ka nu hi sumdawng thin a ni a, a sumdawnna chet chhiatna te, Tin, Tuingo bazar-ah pawh rei tak thil zuara lo thu tawh a ni a. In lama chet chhiatna te pawh ni sela, bazar-a chet chhiatna te pawh a awm thei a, chu te pawh chu kan la hriat ngai miah loh vawiinah hianin min khilai dawn a ni. A hmasain i nui lawk ang u aw. A ni hi nui duh hrim hrim a nia, nu tha tak mai a ni a, kan hre chiang a, ka pi zan nu a ni. Umm i amah pawh i hei hawt a, mi hei hawt chhun rilru te tha an tia, a rilru hi tha em em a, tichuanin umm kan zawt nghal mawp mawp mai ang. Umm a chet chhiatna keimah kan zawt hmasa anga i ka lo hriat thawi tawh te. I i naupan lai a mi aw i zun nge aw inleng i u ten an neih lai a an kai tho che engtin nge chaw i siam daih kha umm. Ka muhil ka nu in khuma mu turin min ko a, ka tho a chaw ei siam rawh min ti ang tlat hian ka hria, chaw ei ka siam a chutih hun lai chuan dawhkan bial a lir lir thei chi kha kan hmang a, chuan ka va lir a Chawthleng ka la chuan ka u in leng pa khan chibur lak te ngai em a te chibur mi rawn lak pui a ka tan khan ka thang harh ta ni chu maw ka zak lutuk a ka tap chiah ui khatah khan kum engzang ka niang le. Kum riat, kum sarih riat vel ka niang ka ring. I fel ve reng reng ni chu i tho thut a, chaw i siam nghal tawp mai maw? Chaw i tham chuan. Siam rawh mi tiang tlat khan ka hre sia. A awm ve em ni chu. Tichuanin ka hriat pakhat bawk an zawt leng a, ka hre chiang tawh lo a. I ka sawi ang khan bazar a thil zuar thin a ni a, tichuanin zan laiah engtinge i thawh at dan kha i pawisa bur a i zun tum kha i pawisa bur a i zun thur kha ka sei deuh hlek pawn. Pawnah ka zung ngam thin lo a, zun bur hi khum hnuaiah ka dah thin a, chu chu Ka mang lam deuh ka harh chiang lo aniang chu ka lukham hnuaia pawisa bur ka dah kha zun bur emaw ka ti a, ka lo zung kha lo nia, ka zung tih pawh ka inhre chuang lo. Zing bazar ah khan kal kha engati nge ka pawisa i huh vek le ka ti, ka hnim a hing bawk sia ka ngaihtuah vang vang a engti dan zia nge aniang le ka tia. Nizan ka thang harh ka zung kha ka pawisa bur hi ka keu a ka zung a ni maw tih kha ka inhre chhuak a nih chu maw. Bazar ah chuan ka pho dal mai ka pawisa ka sawi duh vak lo nan min sawi tir mai mai. A sawi chhuah duh vak lo tumah hnena a sawi lo a nia. Kei chu ka lo hre lut viau a, kan nun hi hrilh a maw? Ei, chuvang a hria ka ni, midang phei chuan la hre lo ang. Chu pawisa bur a lo zum thei chin tawh a nia, pawisa pawh pho ngai khawp hian a lo zum duh duh mai a nih chu. Miin pawisa dawng chhawng leh ho chuan ka ti nge an lo hnim palh chuan pawisa chu a va hing ve a. Ka pho ro vek a, a hing lo. A hing lo maw? A lungawm ve. Aw, thil pakhat zawh tur ka nei a, ka khek lawk ang a, ka pa hi umm tun hma rihnim ben tui ngo a lo aw ben a lo ding te kha an ni a, ani hi singer a ni a, umm a zaina ah khan chet chhiat a nei tlat mai a, umm chu chu ka hre chak a, ka hre thawi a, ka hre chiang tawh lo a, ka han zawt ve leng a, kha kha i chet chhiat dan kha. Aw, ni emaw kha kha. E a rei tawh a, chumi hmain michin kha zun an sawi a, ka chet chhiat kan sawi ve nge. Tun hma kan fate tet deuh lai tui ro kan awm lai khan zu kan in ve thin a, zan khat chu ka lo rui ve deuh a niang. Ka zan mu kha pal kawn a lo zum ter ter mai a, ani kan harh chu tho len a khum chungah tho len ka zun khum char char mai a, kan thang harh chu le Aye, khuangi, a thiang lo ang a. Thu thiang pawh ni lo vang. I thang har pawh ni lo ka. Zun zun che ka ka nei ngai lo. E a thiang lo ang ka tia. Ka zum lo le. A hing duh khawp mai a. Pa ber han zun char char mai chu a rim khan a viau a ti. A tam tham ve. E zung huh vek mai a. Fate zun mah a hing tih nak a lai. Pa ber zun chu a hing duh khawp mai. A tho a thu tuau mai a. Kan awng pha chu zun kum tur. Ui a ngai zun a. A rawn har a, a thiang lo ang a. A thiang lo ang, a thiang lo ang ka ti. Ka ngaih kha tha lo a. Ah, chung vel chu ka chet chhiat a ni. E, a sawi ang khanin luchin ka thumah ka rawn sawi lo a. Hei ka pa hi tun hma i zu lo in ve thin a ni a, kum rei tak ti mai ang maw mahse Pathian khawngaihna zarah Pathianin hei Zubawi a ta te la chhuak a, tunah chuan Kohhran I hruaitu dinhmunah te, committee member ah te nia, tin thil chi hrang hrangah te pawh mawhphurhna a nei mek a ni tih kha kan sawi tel duh a. I tun hma an chet chhiatna an zu in lai te pawh kha tam tak an thiante ho nen tih pawh kha awm mai thei a, chu te pawh chu nakinah lo ngaihtuah vang vang se ka hriat kan hriat ngai miah lo, ka nu pawn a la hriat loh te pawh in thil ai tur a nei ka ring a. Theihnghilh tawh asin. Tichuanin aw, i nachina ka zawhna kha. Aw, request ina kha maw? Ka kha ni e, i a kum ka hre tawh lo a, Sawmriat leh Sawmkaw inkar bawr vel kha aniang. Khutah khua hei kan zai ve thin a, hengah pawh Kawlphaiah te. Tichuan kan group khan Mizoram kan lut thla ve a, Ruantlangah khuan concert kan bei a. Tah chuan a zai ber mai ka nia a, ka inti bawi ve khawp mai a, kan zai mipui karah ka zuang thla a, tichuanin ka zai tui mipui tih hlim tum lutuk kha platform chungah kan diving chhoh mai a le, an platform kha lei dawh vur pawn a nia. Ka han ding chat thei ta si lo a, ka ngum ka so a, na lo ang chuan ka zai a, zai chu a tui tawh lo khawp mai. A rukin ka chul ka chul mai a. Thing char an lo dawh kha ni awm se maw? Nge lei lei vur pawn maw le. Lei vur pawn maw? I ngum i sawt a. Ka ngum ka so pilh huam mai a, thian te chu ka hmuh duh bik miah lo. A rukin ka chul ka chul a, zai a tui tawh vak lo. Na lo awm ang a awm ka ngai tawh si lo. Ti fuh ve ang deuh a awm ka ngai chu. Mihring hi kan nei dam chhung hianin pakhat te chuan chet chhiatna chu kan nei ve vek a, an sawi ila kan nei vek dawn a, a va hlimawm thin ve. Tichuan ka nu kan zawt leng a, i sumdawng mi a nih a khual a zin rei khawp mai a, Mizoram lamah Aizawl lam thleng a rawn thleng a, a thleng a ti tiang aw tichuanin i an hun lai kha chuanin hei motor te avanga cycle te pawh hi kan nei pha lo a ni tah khan a mi hausa chauh khan an nei a anni pawh khanin motor khan hmu ngai viau lo a tah chuanin engtin nge i hrang zami maw i hrang zami a boral tawh a engpawh ni se a hming kan sawi ta mai a in hrethiam Anga aw an chet chhiat dan kha. Nia u zam ka ti mai thin a, ka khual zin tir a min kai hruai tu a nia. Kan pahnih khan kan zir a, tlangsam atangin chhim deuh tawh ah hian Champhai bazar rinni bazar hmang turin kan chho ta. Chuan keiin kan kal a, kan hnunga taxi rawn khalh khan min khawngaih, ka pi khawngin kal dawn min tia Champhaiah kan tia, e lo chuang rawh u, khua thim tawh sia tia kan lawm khawp mai a, kan lut a chuan min phur chho a, chuan khawi lai angin chhuk ang min tia. Kei chu engmah kha ka hre lo, ka vawi khat kalna ania avang khan taxi pawh ka vawi khat hmuhna ania. Tichuanin U Zami khan Tuipui Bazar ah a tia, Tuipui Bazar chu kan han thleng chho a, chuanin. Khaile hei kan thleng tawh nia tia kan han chhuk kei chu ka thu reng mai a chuanin driver khanin a savawm bawm a kan bag vel a dah kha a phawrh chhuak a khami a phawrh chhuak kha Ka thiannu U Zami chuanin ih a kawngka kha kan hawng thiam si lo a, chhuah tum ta nghen chhan kha a pawnfen kha kap tawp ah tikhan a hlim a, a ham khawm a sang sia kar ta to mai thu hrih rawn a kinah kan hawng thiam lo kan ti mai dawn alawm ka tih pawh khan Pawi lo i hawn lai lo lo khan ka lo chhuak ve nge tia chuan savawm bawmah chuan chhuah a tum a driver khan ka pi ka pi hetan an chhuak ngai lo tia ka nuih ka za lutuk a chuanin min rawn hawn sak a kan chhuak ta chuan khawi laingin thlen in tur min tia kan thlenna tur tak chu khitah veng chhak Bazar puiah zawk a nia tia, a bazar pui te chu hla hla si, chuang leh rawh u min tia kan chuang leh ta. Chuanin kawngkhar kha ka khar nghet duh lo, ka pi nghet deuhin khar rawh aw tia, ka khar nghet duh lo nakinah kan chhuk dawn anga kan hawng leh thiam awm si lo ka tia, nghet vak lo khan ka khar a, chuan a ri kha a lo hria a, khar nghet lo na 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 chu ka pi nghet deuh khan khar rawi khar nghet lo a min tia ui kan chhuak leh thei lawng tih ka hlau a ka tia a nui kha za ve khawm mai amah pawh chu ka hawn sak leh mai dawn cheu lo mate nghet deuh khan khan khar dawt a chuan kan chho kha ka fiam thu chho ta law law zan in chu le umm Hei keimahni pahnih chiah min phur a, i motor lei kan hawng thiam si lo a, i duh duhna min hruai hma langin kan chhuak thiam tawh si lo i bel chhung sa kan ni ringawt mai ka ti a, a nui kha za ve lutuk a, chuanin E bazar pui chu kan han thleng a, khaile min hawn sak leh rawh le kan chhuah leh thiam si lo ka tia min hawn sak kha amah kha a hma a keimah in a khatia ka tih vel kha nuih kha a za ve a, mi kawm ngeih kha chak a nih chu maw in thlen in tur khawi lai nge ta kei chu ka vawi khat kal na nia ngan thlen na tur pawh kha ka hre lo a. Chuanin a kal liam phawt rawh, i kal liam hnuah kan thleng ang, kan kal ang kan tia. Chuanin a duh lo mi nghak a, ka bag kha khai a mi thlah kha a tum. Chuan kal rawh u le tia ai kal lo ang, kal liam phawt rawh. Chu lo chuanin naktuk ei thiante hnenah he mite pahnih hi ka phur a, motor an hawng thiam lo ei tiang ei sawi palh ang, a zahthlak ka tih kha ah mi kawm ngeih kha a chak tel tel. Chuanin ka thu mur mai a, mi kaihthawh tum ka duh lo ti chuanin a kal liam a. Keinin thlen in kan pan ta ui, ka nuih za lutuk a ka thiannu a kap kawm a heti lai a a pawn fen a ham khawm kha ka mitthla hian a lang a ka nui char char chuti ang vel chu kan ni e taxi hawn dan la thiam lo kha kan nia maw vawi khan hmuh na chuan a awm lutuk a lo hawn dan pawh tun thleng a la hre lo ten awm a ni maw e tunah pawh thiam lo an la tam ve viau kei chu ka thiam tawh lutuk a maw tun chu a savawm bawm a hnung atang khan thawmhnaw dan atang khan chhuah tang tum a ang zah mai chu Oi sawi miah suh aw khuang min tia sawi lo ang ka tia ka sawi miah lo a nih chu maw tun chu amah a boral tawh avangin ka sawi ngam chauh a nih chu ka rinawm khawp mai Hei a driver pawh a lo la dam a nih chuan kha mi hun laia ka nu te phurtu a lo la dam a nih chuan hei ka video te lo en fuh chuan anmah amah ngei hi ania aw. E ka phurh te khan ni maw ti ngei ngei a a lo en fuh ve chuan maw. Aw thingpuiin kan chawl zawk a ka rawn tan leh dawn a ni. Hei ka pa pawh khua lung tan a a inphelh ruak ve a. Awle hei kan nui hnem tawh khawp mai a. Ngaithlattu ai pawn kan nui zawk mai. Umm ka rawn tan leh mawp mawp ang. Nichina ka sawi ang khanin hei ka pa tun hma milar na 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 chu an lo uar ve sia mi te khanin sport mi pawh a ni a, hmanlai kha chuanin zu te kha la tam ve kha lai kha chuanin an lo tlan ve karh karh a, sawi ang khan tun hnuah chuan hei Pathian Malsawmna dawngin tiang hianin Kohhran hruaitute a rawn ni chho a, tun hma an hun kal tawh boruak a ni kan zawh leh ang aw. Umm. Ka hre chiang chiah lo a, ka nu nen in boruak kha engtin nge vawikhat kha chu fuh chiah lo a, Chhuak rawh tih vel kha awm em aw ka nu khanin i lo chat thlah deuh ti tih nge kha mi tum kha min khilai lawk che a. Aw nia khang lai kha sawmkua leh sawmriat kum inkar vel bawr a nih ka ring a, khawtlangah Lal upa hnung te kan zui a, leh khawtlang hruaitu leh awm a nih chuan duhsaktu leh zu kha tam a, kan in mah mah ve thin a, ka inthiam lo chung chung khan nu ber in lam nau pawm nawi nen chuan a ning ve khawp mai zan khat chu ka rui kha mi sawi mi sawi mai a, ka ngawi reng a. I nupui ngei duh zu, thlang rawh, thlang rawh, thlang rawh, thlang rawh a ti a. Ka ngawi vang vang a, aw sawi thuai rawh, sawi thuai rawh a ti a. Ka la inngaihtuah lai nih hi ka ti a. I la ngaihtuah ve tho lo maw? Ni kha la duh khawp mai a, thinurah chuan ka la duh bik lo a, ani pawh chuan a reh ve mai a, ka la inngaihtuah ni an tih kha chu. A ni em nu chu ka pa sawi chhun tin nge an chawm ve leh teh. A run thlak duh khawp mai. Nupui fanau te nge i duh a zu ngaihna awm lo heti te chuan ka tia. Ka la inngaihtuah han tih kha chu zu ai khan nupui fanau te kha thlang lo tih na kha nia. Zu hi tui khawp a nia. Zu han tih dawn chuan hmai zawm ve sia, nupui fanau tih dawn leh kan in zel bawk sia, sawi tur a vang em alawm le. Ka la inngaihtuah a ni hi tih mai kha ngai. Sawi tur chu a hrem deuh bik tawh lo a. A zanah khan la inzawm mawle. A la inzawm a. Pawisa min pe la, ka chhuak mai ange keimah hi tia pawisa ka pe tem nen a inkhai chhuak a, zanlai velah lo hawng, ka lo hawng leh mai a rawh. A ngaihawm thei lutuk a. Kawng leh lamah chuan a ngaihawm ve sin. Zai te kan ngaina a, tep ka ngaina si a, vawk no kan nei an duhawm hlawm khawp mai a, a awm loh hlanin le tep single a mi kha kha thi vel kan tia mi, vawk te pathum nen ka lo thleng hmiah a, zan khat vel chu ka hlimpui viau a, vawk tawk tir lamah chuan a zai leh zai lo a, zuk thleng leh si a ni tawh si lo a, vawk Vawk tha deuh deuh mai pathum nen ka lo thleng hmiah mai mawle. Ui thei rem rem asin. Ye, e khai, tlai var var kan ngaithla phei a, mite ngaihthlak reng te chu peihawm bik lo a, ka thleng hmiah mai mawle. Min lo bum chu a ni reng mai. A ke set thunna hi A hi mi a cover khi a thlawn tawh a thim hum mek a bal huau huau chu a hma in a sawi a ka phal lo a e kan bawng khing leina kan hmang ang ka tia lo ti suh amah chu lo ti suh kha ka ti ngam lo a a thleng turna te hnenah khan e lo ti suh u hei bawng khing lei kan duh a. Khami tep te chu keini tanah a tangkai lo em ei ka tia. Chuti chung chung chuan an lo nawr liam a. Dawhkan chungah ka bazar haw chu a lo hung thim hum mek. E, a tha ve sin. Mit khing lehlam del hi ang hi ka ti. Lallianmawi hla uar lai kha nia. A zai ve reh reh thei alawm. Tep neih te kha hang atia chuan tumah ti mai ang eh an la tam dawn lo maw neih kha kha. A tep nei lah chu zanah a thianpa deng an an kai chhuak a. Kan arte hi an man ru a, muhil chuang bik hek lo ka hria kha ar in man em mi ka ti an chhuak kha man lo an ti an zep khawp mai a, in man reng alawm in man ri kha ka hria alawm ka ti a, a ni lo zak zeh tan mai Ar chu maw? Nia. Hmet hlum zeuh zel mai maw? Keiin ka thin a ur lutuk a ar chu a ke an ka pawt a, an in a pawt bawk a, kan pawt phel ril ta. An pawt sawm vek a, ei tlak pawh awm tawh lo. Khang hun lai kha chu mang an thlak thei khawp mai. Hei tun hnuah kan sawi a, kan sawi chhuak a, a hun lai kha chuanin i hei ka nu pawh ni se ka pa tan pawh a hun lai kha chuanin e tih deuh vat vat hun kha a ni dawn hei tun hnuah chuanin fiamthu ten kan sawi a, a hlimawm. Tunah chuan hlimpui nan kan leh hman tawh a ni. Min lo duh ve niang chu ka ti kawp khan kan inah kan tlaivar a, min hawnsan bik chuang der. Tha deuh hian an bazar ve kiang kiang zel mai ni. A va hlimawm ve eng pawh ni se i vawi khata kan tih sawi lutuk chuanin i a tha lo ang. Hei zawh tur te pawh ka la nei teuh a, anni pawn hei a hran pahin ka sawi tir hman lo a. I thil nuihzat thlak deuh deuh i khek khal kan la nei ni aw ka rawn let leh dawn a nia. Sawi ang khan an tunhma hun a ni a i An pahnih hianin mi lar ve ve ni vangin an lar dan te an chhar dan te pawh a rawn leh leng a, kha aia nuihza thlak deuh chhawp chhuah tur an la nei teuh a ni tih kha kan hriat atan ka rawn sawi duh a ni. A hlimawm em em pawh ni se aw thirtute in za chungah kan lawm a, in lo hlimpui ve ngei kan beisei a, sawi ang khanin kan rawn come back leh dawn nia, bye bye ule.